Tunah hian vanneih thlak deuhin hei motor kan chuang ho hlauh mai a Bairabi kawngah pasal tha a nia a vanglaia chanchin ngah lasi te pawh lo zawl hial a an sawi thin a ni a tunah amah hian introduction lo inpe se kan tawngpui kan lawm hle a ni hmasain a hmasain ka pu i hming leh i pian leh murna te mi an hrilh a tin khawiah nge tunah hian i kal dawn ve reng reng ni ka intawngpui hi a lawmawm hle mai. Le a lawmawm e ka hmasain ka hming kei hi kawl room a ka nia ah kan khua piler pasal tha. Ral za dala tuchhuan a khup thumna chiah chiah ka ni. Awle awle lawm awm e. A ni leh ka pu Piler ah Piler ah chuan engti kum vel nge awm a tin engtianga pasal tha chhungkua atanga rawn chhuak ami i nih reng reng a chu kan va hre chiang chak ve. Aw nia ka sawi tawh ang khanin ka pu hi piler pasal tha tak mai hi ni ve a keini pawh hi hei tihianin piler ah hian kan la awm char char a khaw dangah hian kan la pem lo a piler hi ka pian leh murna chu a ni mai a. Aw a nih dawn chu a lawmawm e. A ni leh kan zawh chhunzawm zel cheng a mi beng atanga kan hriat danin mi beng tih leh mi ka zawk a nih chu atanga kan lo hriat danin hei pasal tha tih ah pawh pasal tha pangngai aia chung i niin kan hria a chu chu engtin nge i pasal that dan khilai chalhfilh tlang. Kham ruam te khi chet tlatna an ti thin a, han sawi fiah chiang teh khai. Pasal tha han tih tur em em te chu kan ni dawn a mawn le. Chutih rual erawh chuanin khang hun lai kha chuanin tun ang hi ni lo a kan ram kha sa te khan tam namen mai a. Heti hei khaw kar kawng te hi tunah chuan ti hianin a tlang purh tawh a motor ten kan kal a khatih hun lai te chuan ke vek a ni khaw kar kawngah pawh khanin thenawm khua kan ang kal te hi hei saza te hi chu ka en a kan en lo kan hawlh tlan vel mai mai a sanghal te hi rit la vek duh ni la eee sa te chu kalkawng khaw kar kawng hnai te ah pawh phur sen loh khawp a awm a ni. Sa kha lak a awl em a ni khang hun lai kha chuan pasal tha han tih tur em em chu ka ni pawn ka hre chhuak lo. A ni a ni thei tak ang hmanlai kha chuan sa an tam en tih kan hre pha ve vak lo keini chuan hei tunah kum 35 awr ka nia kei te chu i kum zah ve zah ve ang vel chauh kan la nia a ni thei lutuk anga tin zawhna dangah han pakai leh ila a nih leh i saka a lian ber hi kan va hre chak ve aw khawi hmunah ngei ka kg engzat nge chhuak tih ang zawng emaw tlang ruai kilna tham a ni em i saka kha tih vel khan sawi fiah leh teh khai. Nia. Ka van nei a, a kum fak a han sawi dawn chuan ka hre tawh lo a chutih rual rawh chuanin khami kuma mak tak mai khami kum khanin kan ramah hianin hei saite tumpang te hi lian pawl a ni mai a chutih rual rawh chuanin khami kum kan buh te kan ram reng reng kha a tha a. A tlan tur ramsa ram dang atanga rawn pem kan ti dawn nge ramsa mak pui pui kha rawn kal mai maw ka han a hun lai khan kan lo hre lo a a hming pawh kha tuna hei ti hianin T V te kan han en a an han sawi leh atang hian dinosaur nghawng sei chi hi lo nia maw. An tam e an tam mai mai khawp a maw a ke ziang pawh kan teh lo a phur ang kha kan ti tawp mai a khati khanin keini khua kan khua lian vak bawk si lo a khaw thenawm khaw sawm dawn kha kan tlan kual a ti khanin a ni thei lutuk ang e patling phur zaruk sawmthum vel dawn chu nia lo a sa kha maw a a tam ngang mai. A til ringawt pawh lian deuh a si. Nia kha ka han nui deuh huk nangin nei lian tham chu ni lawm i sawi kawng ah khan maw dinosaurs an tih ang chu ni deuh ber anga a nghawng sei ang chi lian a nih chuanin khatia tlang ruai hi chheh ta. A sa awm dan kha kan va hre chak ve tun lai hrang thar tan chuan hriat thiam a har riau mai a thang nge eng nge a rim awm dan te tin eng nge niang a lu a ha te kha eng nge a size te niang aw a lu ruh tih vel te hi engtin nge mai an sawi fiah chian leh deuh teh a. Aw nia kan sawi tawh ang kha kha a rawn kal na chhan ber nia lang chu kan buh bal tha lutuk rawn tlan tur a rawn kal kha a ni deuh berin a hriat a sahring sahel ei an nih loh vang khanin thlai thlai thar tha tha rawn ei an nih avang khanin an sa pawh kha a sa pawh kha a lo tui nang iang mai emaw e khai. Vawksa nen te in ang lam em? Vawksa nen te chuan in tehkhin chi ni lo hrim hrim tunlai vawksa te nen phei chuan maw chuanin a size te kha hi a size tak kha kha tih hun lai khanin kan lo teh lem lo a ngho kha chu ngah khawp mai ang aw a ngho kha ngun tang chen chen hi chu nia kha tih hun lai kha ngaihhlut na chang pawh kan lo hre vak lo a an lo theh thang mai mai a. An zawt leh lawk chei la a lu bik kha hei hmanlai chuan dap in a ni ta dap in tiah dawn chu ni lo maw i sawi dan hmangah a len dan ngaihtuah in. Nia a lu kha lian khawp mai a kan khawzawl buk ah pawh khan tar theih reng reng kha a ni lo a an tar ngawt dawn ila delh chim a ni ringawt dawn a. A ni thei lutuk ang. Chuvang chuanin. Dinosaurs chu. Tun hnu kan hriat leh pawhin a lian a nia. Kan hawn chi kha a ni lo hrim hrim a, kan kahna hmun ate kan channa hmunah khan tunah pawh hianin a ruh them te chu la awm ka ring e a kan kahna hmun kha ni chinai rawn sawi khi chalfilh mual a kham tlak deng ni kang lamah khian nia maw a la awm maithei ni. A pui hle mai a, zawhna dangah ka han pakai leng a. I sakah lian kan zawt tawh che a sakah tet lamah pawh hian i bawn an ti a tin saphihrik pawh hi feet 20 velah pawh hian a va kap fu chah thei an ti a kha kha a ni thei em em a mawn le aw kan ti tin hei chalfilh tlang atang khian changel a thlawk thla hmasa ber an tih che a i pasal that dan hi lasi te i zawl a ni lo maw mai an sawi chian sa tak tak teh khai. Ah khami a sakah te ta hrim hrim te kha chu ka thiante min fiamna mai mai nia maw khatia kan han rawl thar chhuak. Sa ka zu chang ve pek alawm. Sanghal kah tum kha kah thluk ngei tum khan uluk tak khan kan tin a ka channa hnuai hian a rawn chhuak a ni. Tikhanin a zak dawh hei a hrei bat hi i hria em? Hetlai taka han thil tlang ka tum hi tum hi ka nia. A lo hawi sawn a ni kha eng nge awmzia ka hre lo a lasi in a awmpui nge a beng ding lam hmawr a saphi hrik kha ka zuk kap pek a a dinna ah khanin saphi hrik kha a lo tlat tal a ani kha tlan che sia kha kha ka thian te khan min fiam mai mai a a min han fiam chhunzawm mai mai ni kha chuan eng nge kha min zawh dang leh kha. Khi chalfilh tlang atang khian changel in a thlawk thlai an tia changel hnah hi tin a kuai par a thlawk thlai an tia kha kha engtin nge a tak tak em ni mai an sawi chian sak deuh teh. Kha mi tum kha chu ka ngaihtuah let leh hianin ka lo mawl mang e aw hi ka tia maw. Aw a i fing zawk lutuk a ni ang chu mawle chu tiang tunlai paragliding te an uar tawh a. Hianin paragliding vel lam kha kan la hre ve lo hrim hrim a chutih rual erawh chuanin vai sipai Dakota helicopter lian kha i hre ve hman em? Ka hre chiang lutuk lo va an sawi kha chu ka hre a. Heta tanga eh parachute a vai ration tur a rawn thlak te kha kan lo hmu ve thin a maw? Aw. Hatia khan hmu chho kha chalfilh tlang. Nichina ka salian kahna lo lam aw khi lam a chhuah lamah khianin ngal phusen rual hi an lo awm a ni. A tir chuanin ngal mal amaw ka tia ka zu veh dan dan a ngal mal rual hi an lo nia a tia ka han veh kha. Khatia ka han veh kha a rawn ngawi rawh i lo nui mai pawh a khati hun lai te kha chuanin ngalmal hrim hrim a pawh khan tam avang khan a rual rual khan an awm ve ania ngalmal rual te kha chu hmu ve ula chu e khai in thak hur zawi zawi thei ang nang ni ang te chu a nih dawn chu khatia kan veh kha a rawn ri huk mai a an tlan an ni pawh khanin hruaitu la si deuh khan lo nei nge ni chal filh tlang hmawr lamah khan an zuang thla ta sup sup mai kei heta ka lo hmuh ve tawh thin kha ka ngaihtuah chhuak zawk a changpui lian tha tel tawl kha ka va chhawk hmawk a ka pawm nawlh a kan zuang thla ve zui ringawt a mahse ngaihtuahna fim kha ka hmang hman bawk si lo a. Eee khai ram tui lei lo a ka awm lo chu van nei tak a ni ka ni. Aw a ni thei lutuk ang a hrim hrim in a chu. A sa pawh kha ka zu hmu leh chuang hlei lo maw. Eee khai. Chhawngin ka zu let der a lo. Mizoram pasal tha paragliding ti hmasa ber i nih dawn chu a tiraw. I pui hle an sawi ang pasal tha ai pawha pasal tha i nih chu a. Kan han inzawt zel anga. Umm zawhna hi ka han her rem leh deuh anga tir lam a kan inzawh i sak kah hmasak ber kha han sawi leh ta la tin i kah dan chanchin leh i silai hum i lo keng chhuah dan i silai hum hmasak dan ber. Kan va hre duh ve, eng muin nge i kah tih vel te, i chang nge khawi reng nge i kah tih vel kha chiang deuh in mi han hrilh teh khai. Hei kum upa lam te kan ni ka beng hi tha vak lo a maw? Ka lo kawng pawh au leh vak vak mai thin a, a ring mah mah em? Ring lo ve. Enge min zawh kha? I sakah hmasak ber. E, ka sakah ka tih hlum hmasak ber kha chu ni chin a kha. Ka sawi tawh ang kha kar kawngah te khan sa khan tam khawp a maw. Aw, chui lung. Hei saza te hi chu ei enah kan ei lo, en lo hrim hrim a kan hawlh kal vel mai mai a, kan hawlh tlan vel mai mai a. Aw. Sakhi tuai hi tum khat khaw thenawm a ka kalin kan unau ho hian kan kal a ni a hnung berah hian ka kal a ka chau tawh khawp mai a tiang ka hawl a ni kawng chhak lam atangin a rawn ri phut a ka tiang hawl hi sakhi tuai hian a rawn su ta a zal ta dir mai a ni a chuanin chu chu ka tih hlum hmasak ber chu ni mai a. Awle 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 tikhan kan in duh tawk reng a hei thil ei a hun tlat mai a nakin a part 2 angin kan ti leng a. Pengkawm chu duh tawk rih phawt ila ka rawn la chhunzawm leh dawn a ni.